Pathian thu thianghlim kan chhiar ang. Hei vawiinah hian sermon dan kha a huam zau deuh zawngin kha an inbuatsaih ve a. Kum 70 chuang kan awm rualin kum 15, 60 kan thu a. Mizo tawng chu a let ling zawng pawh sawi thei kan awm rualin sawi hlei thei lo kan awm bawk a. Kan chikim ta a ni. Pathian malsawm kan dawng zel a, kan fate ngei ngei pawhin sap tawngin min be ta a. Chutiang te a nih avang chuan sermon ngawt ngawt kan hriat thiam dan te a inrual ta lo va. Chungah chuan sermon han siam te pawh hi ngaihtuahna thui tak neih a ngai a. Vawiinah hian chungte hre reng chuan hlawhtlinna leh Hmuingilna tih thupui hi kan thlang a, powerpoint te nen hmu phah a, a tawng zawnga hrethiam chiah lo tan pawha en phah a hriatthiam awlsam tur tein kan han inbuatsaih a ni. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Kumin atan bika kan kohhran thupui innghahna kha Chan a Philippi bung thum chang 60 thu kha a ni a. A hma lam chhiar hian a fiah a kan chhiar leh lawk ang e. Philippi bung thum chang 12 atanga 60. Hmu tawh reng inti ka ni lova, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um zawk a ni. Unaute u, manah ka in ngai lo. Amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin, hnung lama thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte chu banin, Krista Isua a Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin Tiam chin lam chu ka pan tral tral a ni. Chutichuan, puitling apiang chutiang rilru puin i awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam pu in lo nih chuan, chu pawh chu Pathianin a la hriat tir ang che u. Eng pawh ni sela, kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. A thu thianghlim kan chhiar kan zavai tan Pathianin a tharin malsawm rawh se. Pathian hnenah tanpuina dilin i tawngtai ang. Lei leh van leh a chhunga thil awm zawng zawng siam a neitu, chung zawng zawng chunga roreltu Lalpa vawiinniah hian i thu ropui thunung kan puang chhuak dawn a. Lalpa i chanchin a nih avangin nangmahin i tih nun loh chuan awmzia a nei leh dawn lo. Lalpa nangin min tih nun sak la, ngaithlatu ten kawng khat tal a, i hmel an hmu a hma kan sawn a, Lalpa kan i that zia kan hriatthiam theih nan i thu kan sawi tur mal min han sawm sak ang che. Chungte hmang chuan Lalpa Isua hmingin i khawngaihna kan dil e. Amen. Hlawhtlinna leh hmuingilna a ni a, hei tawng hi in ang thuak si, in ang chiah si lo. A tawng zirmi tan phei chuanin sawi teuh theih ni si, mahse pakhat kan hman pawh a e chumi tihna nih chu tih awm ve thei tam tak hi a awm a ni. Hlawhtling kan tih lai taka pawh kha a eng ber hi nge niang tiin han hrilhfiah dawn ta ila, kan beisei leh kan tum anga va nih a kha hlawhtlinna a tawi zawnga kan hrilhfiah theih chu ni mai awm e. Hlawhtlinna chu kan beisei leh kan tum, kan vision leh kan goal va thlen kha hlawhtlinna ina a hrilhfiah a ni awm e. Chu chu a huam zau em em mai a, in leh lo din kawngah te, A ni ang a, sum leh pai hausakna zawnna kawngah te, zirnaah te, infiamna lama hlawhtling te an awm a, eizawnna kawngah te. Tichuan, hei hriselna kawngah pawh han ti ta ila, hriselna kawnga hlawhtling chu teh chu a har deuh mai thei a, amaherawh chu hrisel lo kan inenkawl hian e kan hlawhtling e, kan beisei, kan pha e kan ti bawk a. Chutiang chuan a huam zau viau a ni. Tunlai kan nu ho tan phei chuan mithmul siam fuh te a ni mai thei le. Le chutiang chuan a huap zau hle. Rawngbawlna kawngah pawh hian hlawhtlinna a lo la awm leh ta chiau va. Rawngbawltu hlawhtling tih bik kha an awm thin a ni. An chanchin kan sawiin ani chu rawngbawltu hlawhtling tih an awm thin. Le hlawhtlinna chu a huap zau em em mai a, khawvel dana an hlawhtlinna sawi dana hi tawi tein han kal lawk ta ila. Hlawhtlinna chu English chuan success tih a kha a ni a, chumi ang deuh mai pakhat a awm a, accomplishment, hlen chhuak, target thleng a awm ve a. Mahse he hlen chhuak ina a tuma chu tlingtla kan tih hi, aw kan tlingtla ve thei ta hram e. Kha kan han zo ve ta tawk e tih ang deuh ah hian a kawk a, tawng in hnaih tak ni mah se la, mahse a meaning tak erawh chu a in ang lo va ni. Vawiinah hian kan thupui ah khan hlawhtlinna leh hmuingilna a tih avangin Bible tawngkamah chuan hlawhtlinna hi a hmang khat khawp mai a, accomplishment hlen chhuak pawh hi a hmang khat a, hmuingilna tih hi Bible tawngkamah a awm thin a, prosper tih a ni a. Hei tunlaiah phei chuan prosperity theology kan ti a, malsawm dawn theihna an inzirtir nasa khawp mai a, chumi atana ngaihtuahna neih fel te a ngai a ni an ti a. Amaherawhchu chumi ringawt hlur bing erawh pawh i lehlam kut a awm a, lehlam ben kawp loh chuan a ri tel thei lo tih ang khan malsawmna ringawt a nih lai hian tuarna tel loh chuan chu malsawmna chu a dawn theih bawk si lo va. Chuvang chuan i a engamah hi hur bing bik neih hi a him lo fo thin a, le chungte chu kan han sawi lang tel lawk duh a. Success leh accomplishment khi hetiang hian kan ziah ang khian hlen chhuak chuan goal bik hlen tura kan theihna a kawk. Kan tum bik engemaw pakhat vawiin atan chuan entirna sermon hi kan tling tla ve hrim hrim ange. A zo, a result vak a kha ngaihtuah tawh lo. Miten hlawkna tur an chang ang em? Enge chu sermon chuan a rah chhuah ang tih a em ta chiah lo a ni, hlen chhuak chuan. Mahse helaiah hian success kan tih hlawhtlinna erawh chuan hlawhtlinna awmzia takah hi chuan accomplishment piah a result taka kha a tehfunga chu a ni a. Hlen chhuak piah kan hlen chhuah ina a rah chhuah a kha hlawhtlinna ina a ken pawimawh tak chu a ni. Hlawhtlinna erawh chuan kan tum kan hlen thil chuan a eng zawngin rah a rawn chhuah em tih hi zawhna a keng tel thin a ni. Hei. Nichina kan sawi angin thalai rual te kan awm avangin kan thusawi tur a kha a changin he lam a changin he lai te a ni mai thei a. Success kan tih hlawhtlinna kan tih hrim hrim hi tu mawhphurna nge tih laia kha tawi ten han sawi ta ila khawvel thlir dan aw. Hlawhtling mi hi Chance by chance hian an tlem khawp mai a, ani chu a van nei a kan ti a, hlawhtlinna hemi i eng emaw poh fuh kan tih ang chi i million dollar eng emaw va hit fuh hi khawvelah hian an tlem khawp mai a. Helaia thu zingah pawh hian mega million emaw eng nge ni kha dang kha eng eng emaw lo lei ve thin pawh kha in awm mai thei a ni. Veibel chhe eng emaw zat zingah hian hetiang pawh fuh hi mi pahnih khat bak an ni lo a, a vang lutuk a ni. Mahse a chang fuh te chanchin erawh chu nasa takin an theh darh a, chan ve thei mai a inrin kha awl tak a ni. Lo lei chin in awm chuan a result nghah hma kha chuan a changin in lo million air thu lang a, Nuaihsawm chu engtin nge ka hman ang tiin lo ti ve thin anga reilote chhung chu ngaihtuahna chu tha ve viau mai thei a ni. Mahse chumi dawng fuh te chu an tlem em em a ni. Mahse kum khatah mi tlem te in an chang a chu chu. Mahse chumi chang te chu awm reng ang hian tar chhuahin an awm thin. Leh success kan tih kha chu chuan a tin zawn lo va, hlawhtlinna hi rah chhuah thil a ni a. Engvangin nge Kristian te aia Kristian lo te an hlawhtlin thin kan ti mai thei a, thalai lam atangin zawhna a awm mai thei. Heti hian kan sawi anga. ka sawi zauh zauh thin a, piantharna leh chhandamna kan hre kawp tlat ang deuh hi niin kan hmu thiam, ka hmuh thiam danah chuan chhandamna chu Lal Isua Krista hnathawh a zara kan chan a ni a, Lal Isua Krista thisen thianghlim hnathawh avangin Lal Isua'n min chhandam a, E, kei hi meidil tla tur misual ka nihna lakan Pathian faah vuahin ka lo awm leh ta tih kan hre chiah kha chhandam ka ni kan tia kan lawm em em a. Piantharna chu chu chhandamna changtu chuan kawng a zawh dawn tan chiah ta a ni. E, kei chu sual taka ka awm laia thi tlak ka nih lai pawha min lo veng himtu khawngaihtu avang hian ka nun hlui ka kalsan anga Lalpa duh zawngin ka kal anga ti a pen te hi mi piang thar an ni thin a. Keini tam tak tlangmin kan hriatthiam danah chuan chhandamna tlannaah hian piantharna khung vekah kan ngai a, ka duh duh a awm kha thiang ta ang ngaihna kan nei thin. Chuvang chuan vanram kal tur hi tunge engtia nge kan sawi ang tih chuan Bible sawi danah chuan piangthar tih a ni. Aw, helai tak kha kan hriat a pawimawh. Mi piangthar te tan vanram khi siam a ni. Chu piangthar te chu tlanna chang te an ni. Han ti ta ila, chumi chu sawi tam lutuk lo ila, le kan sawi tum taka chu Kristian kan nih ngawt avang hian hlawhtlinna hi Khawvelah maw khawvel mite nen ni ang khata a chhuahna hmunah hian chang ngawt tura lo nghak kan nih chuan hlawhtlinna, chhandamna leh piantharna kan hre kawp ang khan a la fuh ta chiah lo a ni. E, khawvel mite pawhin Theitawp an chhuah chuan kei chu malsawmna min pe theitu a awm a ni tih hria a, taima taka ka thawh chuan chutah chuan hlawhtlinna Pathian zarah ka dawng thin. Mahse chu chu keima thawh hah vang a ni kan ti ngai tawh lova, Pathian malsawm a ni tiin kan hlim em em a ni. Helai hian tawite kan peng lawk anga hei kan tunlai boruakah hian Kohhran leh khawtlangin tan lak tur kan nei khawp mai a, nu leh pa te pawh thalai naupang te pawhin kan nei a, ruihtheih thilah kan fihlim tawk lo a ni tih kha a chiang a, kan lo sawi tawh thin a. Hei Perry Township School ah hian Chin student 135 hi Chin student kan ni. Tichuan chu kan tlem lutuk 135 Chin student Perry Township ah Zial mai ni lo, vape mai ni lo, khami bak si chauh khan za zu an man za a 70 dawn 65 hi Chin student kan ni leh ta daih a ni. Chuvang chuan zu kan tam em em mai a, chumi chu ti hian kan tan ho a ngai a ni. Pakhatna nu leh pa te. Kan thil tih hi rah hi a chhuah tih hi ka lo sawi tawh thin a. Kohhrana kum nga kal ta vela lawm lo te hi en rawh u. A, an lawm lo na chhan kha enge ka hre lo va. Ti tha duh lo kohhran tai tai te kum sarih riat kum sawm a herh chuan a rah hi hmuh tur a awm tlat a ni. Chutiang chuan rah hi tha deuh deuh a chhuak a, nu leh pa ten keini te chu Burma atang zial ka zu tawh a, ngai te chu ti apiang te ah hian rah hi a lang dawn. Keini nu leh pa ten zial kan zuk rah kha si chhava rah a ni maithei asin. Hei hi kan in en chian a pawimawh khawp mai. Biakinn compound-ah nu leh pa ten zial kan zuk thin tlat avang hian kan thalai lo thang thar zel tur te tana heng te hi sual a ni lo a ni tih chu tu nghet tu hi keimahni kan ni tlat. Chuvang chuan heng lakan kan filim theihna tur hian nu leh pa te kan harh a pawimawh hle a ni. Zu rui reng si a, zial zu reng si a ka fa zu in lo tura ka fuih chu a tha tho ve, mahse a kim ta lo a nih chu. Chuvang chuan tura hi a tha pawhin a chhuak a, a tha lo pawn a chhuak. E, chutia nih chuan kan nu leh kan pa te vang chauh an ni, ni chuang lo. Thalai te u i ngaihtuah ang u. He ramah kan thlen hian keini hian sual leh tha thlang theiin kan nu leh pa te ai pawh intifing rual vek kan ni tawh. Chuvang chuan rah hi keini atang pawh a chhuah ve tho tho dawn. I nu zial zuk tha lo, i pa zial emaw, zu emaw eng pawh lo ni rawh se, tha lo i tih kha i chhunzawm ve chuan tha lo hmu reng chung sia nangin i lo tih ve chuan a hrehawm zualtu zawk hi kan la ni dawn keini fate ho pawh hi. Haw u chu chu i hrethiam ang u. Ka nu leh ka pa lo zuk avanga zu chu ka nikhua lo ngawt ang. Chuvang chuan zial te vape kan zuk hei electric cigarette an ti a, chutah chuan chumi mai a ni lo a thil dang an thun thin a, chumi zuk chu a pawi a ni. Biakinn compound ah pawh hian chumi zuk a zu hmiah hmiah kan awm. Kan fimkhur a tha hle a ni. Chuvang chuan heng hi kohhran kan nih avang kan khap lam ai mah chuan chumi rah chu keimahni tan a chhe dawn tlat. Nakinah kum rei lo te ah hian chumi chu ka la edit thei a, vawiinah khawlaia homeless kan hmu ho hi nakinah ka la tluk lo mai thei. Chutiang zu ka nih fo chuan, chutiang ka zuk fo chuan ka social hi rei lo ah a chhe palh thei. Hei then chu kan drive tan a, tihpalh thil thu ah miin min rawn su seng. Police an ko vang a, cop an lo kal ang a, kan ID kha an en ve ngei ngei a ngai ang a, min han en ang a, tum loh deuhin min test ang a, aw rin loh deuh hi result a lang thei a ni. Chu kan tan hlauhawm deuh ah kan lo ding reng a, min hre lo tih lam a ni lo. Chumi chu pakhat, Pathian hianin kan taksa duh taka siam tihbawlh tihbawlhhlawh hi a phal lo va ni. A phal loh kan tih chiah hian inkhel chak thin tak, lehkha thiam thin taka kha kum hnih khatah chuan lehkha ka lo thiam lo mai dawn. Ruih theih thilin ka thluak a chiah chuan ka taksa ngei pawh midang aia chak a tlan thin, midang aia hrisel thin a kha rei lovah hian ka chak lo mai dawn tlat. Chuvang chuan kum hnih thum hnuah khian vawiina i thian nen khan in level a inthlau viau mai thei a ni. A result a chhuah hma hian ho i ngaih ang u, i sim ang u, i ti tawh lo vang u. Chumi tih tawh ngaih theihna chu ti hian a awm, Pathian nen a tih theih. I thian nen chuan a har mai thei. I lo nei lo nia i thianin a lo theh hlauh che nih chuan hnar a har. Mahse Pathian nen chu chu tih theih a ni. Vawiinah hian hlawhtlinna leh hmuingilna, success, kan sawi pawh hi chu chu a ngai a ni. Chumi tih theihna chu Pathianah a awm a. Thalai kar leh inkhawmah hemi chungchang deuh bik han sawi te pawh kan duh a, chu chu kal kan ta ila. Hlawhtlinna in a tum tak chu hlim taka nunna leh mitin tana he khawvel hi chenna tha zawk a siam a ni. Hei tunlai khawvel kan boruak hian en ta ila mi tam tak hi chuan rawn hlawhtling ang tih hi hlauhawm khawp mai, ram tam tak hi ti mai ang. Iran te khian an tum hi hlawhtling sela USA hi an nuclear hian min vo reng dawn a. Hlawhtling kan tih hian Mahni tum hlen hrim hrim a awm a, mahse hlawhtlinna ina a hrin chhuah tha hi kan zawn a ngai a, chu chu mitin tana chenna tlaka he khawvel hi tha zawk a siam a ngai a ni. Chuvang chuan tuna zuk leh hmuam kan sawi pawh kha nangin i nghei hlauh chuan nangmah mai ni lo, i nupui fanaute, I pianpuite i sikul thlengin i ṭhi engkim mai hi midang tan thil ṭha i lo siam a lo ni reng. A hran taka thil ṭha siam i tum lai khan nangmah khan kha khan nghei la, e i fate tan zirlai ṭha tak i ni dawn a, ka nu leh ka pa tan entawn tlak ka lo ni dawn a ni. Hlawhtlinna na chu chu a tum a chu a ni. Le tunlai khawvelah hian hlawhtlinna an sawi lar deuh mai a awm a. Chu chu hetiang hian sawi ta ila. Hetiang hian an ziak a, P5 an ti a, hmasa berah chuan power, thuneihna, pahnihna chuan position kan tih a hi dinhmun. Mi tam takin a hlawhtlinna kan teh hi hemi pahnih hi a kal kawp thin viau mai a, thuneihna leh kan dinhmun a zir hian thuneihna a keng tel a. Pathumna chuan prosperity kan tih a hi khawvel zawng deuh hlekin Hausakna, nawmchenna palina nen a inzur thla leh a, pleasure kha a awm leh a ni. Nawmna han ti ta ila khawvel lam takin. Tichuan, pangana ah hian hmingthanna a lo awm leh a. Hemi panga point atangin five, P5, an tih a, an tlin chuan khawvel mite hi hlawhtling an inngai thin, kan inngai thin. Mahse, chu chuan chu hlawhtlinna chuan a tawpah rah chha, rah tha a chhuah em tia kha kan thlir a tha a ni. Thalaite pawh kan zir anga khatiang zawnah kan hlawhtling a ni maithei. Nu leh pa tam tak hian a chang phei chuan kan fate zirna an hlawhtling chiah hi phurrit a tel ve nghal bawk a. Hlawhtlinna hian a zangkhai a awm rualin phurrit kha a tel ve thin a, chu chu hre rengin thalaite hian hlawhtling nia kan hriat hian rah tha a chhuah em? Ka chhungte nen ka hlawhtlinna hi kan inhlat phah em? Ka hlawhtlinna hi ka pasal lakan, ka nupui lakan ka intih lalna mai mai te a ni em? Kan chhungkaw hlawhtlinna nia kan ngaih hi midang ngaihnepna tan te a lo ni mai em? Kohhranah pawh kan hlawhtlinna hi tun hmaah footstep nena kan awm lai min tanpuitute hmuhsit let nan te a ni mai mai em? Heng hi kan in en a pawimawh khawp mai. Khawvelin hlawhtlinna a teh chin hi chu mahni hamthatna ringawt a power ah hetah thuneihna dinhmun tha hausakna nawmna hmingthanna midang i a kep theih lo. Mahse hlawhtlinna dikah chuan midang tana chenna tha zawk buatsaih. Hei Kohhranah Pathian malsawmna dawng fa nei hei Pu Thangtea te, kan thalai leader hlui leh Pu Tlanghumliana te an awm mek a, Eskenazi downtown damdawiin an nei ve ve a. Eskenazi damdawiin saw, sawtia Eskenazi hming a rawn put chin saw mi hausa deuh pahnihin million, ah ka sawi sual palh angem ka hre lo, 60 million niin ka hria ka sawi sual angem aw. Nuaih zaruk tihna a nih chu, dollar nuaih zaruk an donate a. Chuta tanga saw building rawn ding chhuak saw a ni a. Chumi hnuaiah chuan hei kan zingah pawh green card a ko ang chi helaia keini nena status in ang chiah lo tan i tanpuina SKNZ damdawiin hian a pe thin a ni. Hlawhtlinna kan sawi kha midangin zar an zo thin. Midang tan chenna tlakah khawvel hi an chhuah thin. Chumi mil anga hlawhtlinna a nih loh chuan hlawhtlingna dik lo hi a awm a. Hlawhtling kan tih tam tak te pawh hian an mimal nunah tlakchham harsatna ruk tak an nei a, chung chu addiction kan tih hian a chikim. Ruihthei thil awm nawm addict te hi awm a nih chu mawle, USA hian kan ni fur tanin ka ring. Addict kan nei nual a ni aw. Ka sawi tawh thin a, kan Bible zirna kan thian sahdah hmuam, sahdah ka nghei ta tia testimony a sawi a, chumi a sawi rual a sawi tel zeuh chu candy ka hmuam loh chuan ka la awm hlei thei lo a ti a. Kan pu berin counselling nghek mai. Sahdah a tha lo ang chiah khan thil dang a tel lo a i awm thei lo chiah kha addict chu ni. I la nghei lo. Mahse sahdah ai chuan candy chu a hrisel deuh mai thei kha pawh i tlansan a ngai a ti a. Vawinia hian addiction kan tih hian rinai kan lo addict duh viau. Ka fate hian chu chu min ti se tia ngaih tlatna te hi addict. Awm nawm lutuk la kan addiction ah hian mi hausa zingah phei chuan a tam mai. Chumi kal zel chu nun hnena mahni intihhlumna a hring, hlawhtlinna tha lo. Hlawhtlinna tha lo chuan heng atang hian suma hausakna ringawt hi hlawhtlinna hrilhfiah nan a tlak loh zia kan zir thei ta nih chu. He khawvela sum leh pai ringawt hi hlawhtlinna teh nan a tlak lo a ni. Le kan sawi angin thalai rual kan nia hei ka rawn ti thla puat puat ange thalai deuh a kan vai tan pawh aniang chu hlawhchham te mi ze sawm kan hnawl tur a awm a a tam mai anga sawm kan han la a pakhatna chuan tih tur kan khek mi hlawhchham te ina an zia an paih theih loh chu tih tur an khek tlat zel vawiina tih tur naktuk ah kan khek a a inchhawp a a inkhawl uaih zel a kan ni vek ang thleng sil thleng a chhawp kha awl khawp mai tiro. Pahnihna chuan midangte mawhpuh thil a fel lo reng reng hian midang vang a ni duh khawp mai, hlawhchham te zia. Pathumna chuan nei sa leh hre sa a inngaihna hi hlawhtlin lohna min dang chat tu a ni. Ngaithlatu aia sawitu ringawt a tan te hi hlawhtlin lohna a nih chu mawle. Thian za zingah speaker ber ai tang reng em? Pangana risk la ngam lo, risk la ngam lo kan tih hian thil chiang sa lo pawh han nawr ngai hi a tam mai a ni. Pa ho tam takin nu ho in a min nawr kal hi kan tam awm asin tah hian parukna bansan kan hma lutuk kan ti rei ngam lo hlawhchham dawn nia inhriatna kan nei hma lutuk pasarihna itsikna leh mi huatna hei hian hlawhtlinna kawng min dal thin pariatna hun awl kan khawh ral hun awl hi a tha zawnga hman a awm a khawh ral tih kha chu a tha lo zawng. Pakuana hlawhchham beisei tlat tlang mite zia te ro. Thil kan han ti dawn ek ek a, a hlawhchham lam hi agenda lut teuh zel. Sawmna thil dik lo ringawt ngaihtuahna kan rilru a dik hlei thei lo. Hei kal leh ang, hlawhtlinna daltu khamina a hrin mi sawisel fo, midang pawh min rawn sawisel a, tuar zo lo te hi kan hlawhtling mawh khawp mai. Mah chung zingah chuan midang kan sawisel hi a let fo zel a, pawimawh khawp mai. Pahnihna, hrisel lo, physically te kha hrisel hi hlawhtlin nan a lo pawimawh. He rama thleng te hi kan inenkawl that a pawimawh khawp mai a hei. Kum 75 vel tlangval vuk vuk hian tam khawp mai an awm tiro. Hriselna ngaih pawimawh hi a Pathian thu a ni. Vawksa ei lo pawh chhang, mahse vanram kal lohna tihna chu ni lo. Tichuan pathumna, thawh tawk lohna, hlawhtlinna tur khawpa thawh lohna, not doing enough. Palina, pumpelh kawng zawh, shortcut, kan hma lutuk thin. Pangana, Lack of consistency, consistency, tei rei peih lohna, ih tir tih fan fan peih lohna, pa rukna, goal kan ngah lutuk a ni emaw kan goal a dik loh thei. Hei tam tak chu tum ber nei lo hian kan tum a tam lutuk thin a, kan zo lo. Pasarihna, kan rinna a chak tawk lo thin lohna. Keini chu thil ti thei lo nih kan inhria mahse Pathianin a ti thei tih hi rin tlat tur. Pariatna, mithiamte thurawn lak kan thiam lo. Hruaitu tan a pawimawh khawp mai a, hei hi mithiam kher a ngai lo. Mithiamin min rawn duh miah loh, mithiam lo thurawn te chang chuan kan mamawh em em thin a ni. Mithiam lo anga kan ngaihzawk te. Pakuana kan hmanrua emaw kan tih dan phung ngai anga tan tlatna hlawk si lo, hmasawn chuang si lo kan tih ve thin a nia vanga ti tura inngaih tlatna kalphung thlak thei lo. Paksawmna, ngaihtuahna dik lo, ngaihtuahna hrisel lo neih te leh kan kal leng hei pakhat a la awm. Engtin nge kan hlawhtlin ang? Pakhatna, duhna tik tak tak kan neih a pawimawh. Chu chuan min khalh anga tum goal fel tak kan neih min tin zawn sak ang. Tichuan, rinna kan tih hian Pathian leh mihring rin kawp hi a ngai zel. Pathian ring em em mahni mihring pui ring thei miah lo hi kan tam. Thawhawngna hei min ti chhetu a ni thin. Pathian ring chuan a duh tak a siam hi a rin ngam a ngai. Chumi a nih loh chuan khawvelah hian teamwork kan la nih chhungin hlawhtlin a har. Pathumna chuan aw palina chuan ruahmanna planning neih that a ngai. Pangana chuan tih tur rel fel decision siam a pawimawh hle. Parukna beih fan fan, pasarihna vawiin hi tan hun a ni tih inhrilh nawn fo kan ngai naktu ka ni lo. Nichina hlawhchham te zia pakhatna tih tur khek vawiin hi tan hun a ni tih inhriat a ngai. Pariatna eng atanga zir tur nge ka ti tha anih pawn e hemi hi a lo tha ka ti sual anih pawn kan tih sual atanga zir a ngai. Pakuana advisor, mentor kan tih ang chi neih. Heng zingah hian pawimawh khawp mai sawmna hi hlu em em a ni. Tawngtai saktu nei tluka van nei an awm lo. Chuvang chuan tawngtai thupui thawh te hi insum miah tur a ni lo. Thenkhat chuan tawngtai thupui thawh te kan hreh thin. Chumia midang min tawngtai sak a hlu dang chiah chuan midang kan tawngtai sak hlut zia chu chu a hriat ta nih chu. Keia tawngtai hi hna a thawk ve lo ang tih i ring ngai suh ang u. A taitu hi tawngtai ila hna thawktu chu Lalpa ni si a. Mi tana hlawhtlinna pawimawh tak thlentu kan ni. Hei kan kal leh ang hlawhtling tura zawm ngei ngei tur te kan hriselna vawn that a ngai ei leh inchungchangah pahnihna nitin lehkha chhiar thin a ngai. Social media in min luah khat nasa lutuk a, hei hi social media pawh la lut ta ila. Phone kan khawih, computer kan khawih anih pawhin pangngai lo thu tha hi nikhatah minute 30 tal chhiar ila. Kohhran upa te pawh kha infuih mawlh mawlh. Engtin nge min kohhran an lo tih tih hi i chhiar thin ang u. Chutia ni lo chuan hmasawn a har khawp mai. Tichuan, kan thiamna tihpun eng eng emaw a kum tluana kan zir thei lo ni pawn hei kohhranah pawh kan nei thin training course kan ti thin retreat hetiang te hi a hlu a ni. A eng zawnga thil thlir ngaihtuahna tih hrisel a ngai. Hun vawn dik a ngai. Hun hi kan khawl khawm thei a. Tichuan, tihian mi sum zawngin an ti alawm. I income zinga 10% i khawl loh chuan i hlawhtling ngai lo vang ti a ni a. Keini ho hi engzat tak saving ah thun ve ang i maw ti rawh u. Economics ho a thiam ho chuan an sawi a, income atanga 10% tal ik a tlem berah hei a tlem berah 100 tal i khawl loh chuan nakinah retire hunah i buai ang an ti he ram milin. Nichina kan sawi ang khan ngaithla tu nih hi a lo tha khawp mai chu chuan information hriatna a khawl. Pasarihna kan rilru ang pu thil tha pu i min ti chak tu tur te nia kan hriat te bula khawsak tam hi a pawimawh a ni. Lei kan point a chu a ni. Bible in hlawhtlinna a hrilhfiah dan chu engti takin nge a nih? Bible in hlawhtlinna a sawi chu material hmuh theih, khawih theih mai ah a tawk lo va, chung pawh chu a ni a, chutah mai a tawk lo va tih lai tak kha a danglamna intanna chu a ni. Pathiana rinawmna leh Pathiana rinawmna leh a thuzawmna ah a innghat. Hlawhtlinna bul hi Taima kan tih kha ni chinah pawh a dik, mahse chung zawng zawng chu Pathiana rinna nghah atang chiahin a awm thei. Chuvang chuan Lalpa a rinna nghat mi chu a thu angin a awm a, a thu a zawm thin. Kan sawi thin, hei hi Davidan Lalte pakhatna bung hnih, chang thum bung hnih thuah khan a awm thla a, eng emaw chen hi kan chhiar hram ange kan thu a fiah theih nan. Davidan a thih dawn khan hetiang hian, Thu a lo pe a, Lalte pakhatna bung hniah khan ka rawn chhiar lawk ang e. Tin, Davida thih hun chu a lo hnai ta a, a fapa Solomona chu thu a pe a, Leilung zawng zawng dan angin ka kal ve dawn ta a ni. Tichuan, chak takin awm la, patling takin awm rawh, i thil tih apiang leh I hawina lam apianga i hmui ngil theih nan, Mosia dana ziak anga Lalpa i Pathianin a kawngte zawh tur leh a ruat te, a thupek te, a rorel leh a thu hriattir te pawm tura thu a pek te hi zawm rawh. Lalpan ka chungchang thua i thlaten an thinlung tak leh an rilru taka ka mit hmuha Thu taka awm tura an awm dan an fimkhur chuan Israel-te lalthutthlengah thu turin i hmai lovang tia a sawi kha a ti nghet dawn nia. Chuta pawimawh em em chu i thil tih apiang leh i hawina lam apianga i hmui ngil theih nan Lalpa i Pathianin a kawngte zawh tur leh a thuruatte, a thupekte, a rorel te leh a thil tih theih, a thil, a thu hriattir te pawm tura thu a pek te hi zawm rawh. Chumi awmzia chu Pathiana rinawmna a ngai. Pathiana rinawmna tel lo chuan a thupek zawm hi a har em em mai a. Chuvang chuan khawvel mite an hlawhtling kan tih rual khan khawvel mite hlawhtlinna chu leiah hian a kang ral dawn. Leiah hian a la chhe dawn, mahse Lalpa ina hlawhtlinna a tih chu hmui ngilna a tih hi he lei atan vanram thlenga hmui ngilna a tin zawn a ni. Bible-in hlawhtlinna leh hmui ngilna a sawi chu Pathian thuawina leh Isua Krista rinna a inṭan tih kha kan chang refer khi a chhinchhiah theiin kan chhinchhiang a, kan chhiar dawn a nia. Pathian thuawina leh Isua Krista rinna chuan thlarauva tih chakin kan lo awm thin. Thlarauin min thuam chak thin, empower kan lo ni thin. Tichuan, hmangaihnain min lo ti phur thin, motivate kan ni thin. Leh tah hian kan kal leh anga hlawhtlinna leh hmuingilna dik tak chu Pathian ringa Pathian hmangaih leh Pathian ringa amah Pathian hmangaih leh a thu awi a lo nih chu. Hlawhtlinna leh hmuingilna Bible-in min zirtir danah chuan chumi neih theihna chu Pathian ringa amah hmangaiha a thu awi, a thu pek zawm. Reilote tan a ni lo a, chu chu chatuan thlengin a ni a, Pathian hnathawhin kan nun, rilru leh ngaihtuahna danglamna a siam kha a ni. Hei kumina kan thupui kan thlen chin atanga hmasawn tura pawimawh deuh chu Rilru thar pu tura insawmna, Korin thawn hnih bung thum chang 18, Rom bung 12 chang hnihna a sawi te kha a ni. Le ti hian kan thu hnunung lamah kal ta ila, Kristian te tana hlawhtlinna leh hmuingilna chu Pathianin a malsawmna a lei buak theih nan hei a lo pawimawh lutuk. Dawn lam a lo ni ber lo a nih chu. Pathian khian a malsawmna hi a ngah lutuk a, chumi a lei buakna tur mi hi a zawng thin. Chumi lei buakna tur mi erawh chu amah ring, amah hmangaih a thu pek zawm mite hnenah a malsawmna hi a lei baw thin. Chu chu keini chuan a malsawmna kan dawng kan lo ti a. Chumi hawn theihna pawimawh deuh mai chu amah ringa, amah hmangaih a, a thu pek te zawm a ni. Ringtute kan kal zelna kawngah heng hi a pawimawh em em a ni. Chuti a nih loh chuan Lalpa mite nih maia khatiang chang tura inngaih nghalna, chhandamna leh piantharna tak kan chawh fin vek hian heng thleng hian ringtu nun hi a ti tang lo fo thin. Chuvang chuan Pathian malsawmna a leih buak theih nan te, a hmanrua ni tura amah nena inlaichinna nghet leh dik neih a ni. Chumi awm theihna chu Lalpa rinna a innghat a nih kha. Pathianin a thu a rinawm te hi hlawhtling leh hmuingil a tih te chu a ni a. Heti hian han sawi tai la, mi hmuingil te hian hlawhtling thin han ti tai la, A fiah nge maw? Ka sawi fiah thiam chiah lo a khalai kha. Mi hmui ngil ni tur chuan Lalpa ringa amah hmangaih a thu pek zawm a ngai tih kha ni chinah kan chhiar kha. Chu chu Psalm ziaktu bawk hian a rawn sawi a. Psalm number pakhatna misuaksual te remruat anga tia a sawi thla zel chutianga awm ngai lo va a tia. Chutianga awm ngai lo mi chu a thil tih apiangah a hmui ngil thin. Hmui ngilna hi Lalpa mite nih avanga kan chan a nih rualin hmui ngilna tak tak leh hlawhtlinna tak tak chu Lalpa rina amah hmangaiha a thupek zawmna a awm a ni. Chu chu ringtuten kan hriat thar fo hi a pawimawh em em a ni. Chumi ti tur chuan nu leh pa nih kher a ngai chuang lova, thalai nih lai hian a hun lai tak a ni a. Hmui ngil lo thin pawh lo ni tawh ila a la theih a ni. Ka hun kal tawh ka hmui ngil ngai lo ka lo hlawh cham fo, mahse vawinia chuan Lalpa teh dan atanga hmui ngilna, khawvela in leh lo bak chatuan hmun thlenga nun neihna tichuan hei kan lei theih miah loh rilru hlimna te hi hmui ngilna in a ken a nia. Thawvenna kan tih te. Phur rit zanna te, hlimna te, heng zawng zawng hi Lalpa malsawmna a pek belh chhah thin chu a ni. Chuvang chuan vawiinah kan thukhar nan, kan thlen chin atanga kan hmasawn zelna atana pawimawh, kan intlansiakna pawimawh chu Lalpa thupek zawm hi a ni. La a thupek te chu Bible ti hian a sawi a, a khirh si lova a ti. USA dan zawm hi har viau angin lang mahse a har miah lo. An thuang a awm te kha lo nia, an thuang a awm lo tan chuan a har em em a, Lalpa malsawm kan dawnna hi a thupek zawmna in nghat a ni. Kan thlen chin atanga hma kan sawn zel theihna tur kawngah Lalpa ring tlat ila mah hmangaih ila a thupek zawmin a rawng i bawl zel ang u. A thu thianghlim kan sawi kan zavai tan Pathianin malsawm rawh se.